nu chhuina lam in ngai thlale don tranang o kan re rei thin khop maya akar hla thina amero chu postur da tu rom hi chon kan ron ti ve zia ti kha milo hriat sak don nia crime ziak tu sangte rin thlei puthan ku nga te na chuan in leng chuang kai anum nak nak renga chung in leng te lo chhon tur po chuan pisiam te chu mu tur om meu lawa ruma chuan ain khung chota voinia pasal bo tangani thum zet ani to engma chanchin lo om hriat tur om si lo pindana chuan ain khung tlata atrap deuh pa reng boka puthan ku ngai kulikon mi hlun chung ko hausa tanga seilian ni in ama po khusak har saloni ti tunan khusak mek na ina tang po chuan a hriat theya kumlama anin thlau deuh hleka wangin anu puinen chuan pa fa hian ang jok ma a ma se nu pa koprem tak le hlim tak an ni loi sia chutia pasal chin hriat lawa tamai chu pisiam te tan po tor thiam har khopang le zandar somvela phone amia biak so nuwa mi mulok tur ka nei tia chuak khatun thlengin alo la ho talo chuania puthan ku nga song chuan kulikon we me ta chu an rin lai lai zongin an liam zung zung loma tlailam dar thum vela chuan puthan ku nga ruang chu kulikon thlan mol mong kora mu ani thuan hreta a puthan ku nga ruang chu buara ip chunga khungania athi na ni thum lai aliam do wangin arim po na to hle nge nge a le lam zong taka chut chuan arima wangin a ruang chu mu ani poti se adik thei nge yang chu arim chu nam lo se chuan a ruang chu han mu mai mai chi ani lawa lunglian pui mai in pha duai mai lungina do kan hnoya uluk takada ani ti hriat takin abul vela chuan vaihlen hlo le zapan hlo manga hlia tir vekania puthan ku nga zong tu te beidong holam chu lungpher chunga chol ha dam te chuan thilrim ui tak an hriat awangin an zong kuala an humai lo nge nge a aruang chu cheviau to na a akut pani aban rek bulatan bun ve ve te chuan tumreng wanga tha ani ti a hriat tira sai ipalen lo deu wangin akut chun tan tamai po ni ma na an pa ruang lo thlen lai chuan pisiam te chu trap hom homa mule mal nei lowina tal chiam chiama ni e pile pu chena ta to nu patrang thlen chu dar le lam sa thlak lok angani an lo tia pisiam te po adem om hran loe police lam te po tual thana mo phur tu zongin an thei to pin tran an han lave boka ma se nu ma han chui tur om thei ang zong zong chu tlom ngai kal chuak ruang hlom tu ten an ti kholo zo vek awangin engma han mu tur om to si lo nu chui bultran na ta na poimo ber tur puthan ku nga phone la chu bo mak mai boxi thil sual ti tu la chumi a ani hau lo ti hriat takin nu ma engma anu chia tu hau si lawa chanchin bu sang sanga puthan ku nga tual thi dan chun ziak kur nge ngoya then katin thu dik le rin tlak chau chu an du lain a then te ro chuan an chanchin bu hral akala mi puite ril ru la turin thubel chian dol lo le rin thu mai mai an lo ziak kwal ve sek bok nen aizol mi puite ngai dan le rin dan te chu ain person seng sung hloma vandal pe ki tual thi thu boya rin tlak ani ti a phaula na wanga an ho tu te hne na tanga choi moi na dong lim hlot inspector ramte bok chu khes chingfel tur le nahar sa tak ma chon turan ho tu ten an rin ber animiawa nahau tak tak chu akawa nga in na le ta ramte chuan an na masaberatan ruangan mu na ruam chu en fi masaka thaina hria rong mutu te zingarin tlak deuh mi pani tenen ruangan charna kor chun pan thla a ruangan charna lai chu luk fe in ramte chuan a han thle kuala ruangin zukmu lain khoilam ngein hoile ti in a han zota thanglam luimong lam hoina om ani le heng lai vela hian ruang han nu kwal vel na nu ma om omem kallam khan kal ma sapol kania engma nu ma om lo ti ka chiang nu ma om chuni se mi khati zo zai zinga kha chuan rin hlel na chang hria kan om ve nge yang ti in pakhat jok chuan alo chang wata ramte chuan lungpher le a che vel chu uluk takin han bi kuala ruang han thu ruk nan chuan arem top kho kani ti amu thiam mai chulai lungpher chunga kher chuan chol lo se chu puthan kung ruang chun mu kher lawang le ma se
chung lai mun chuan dai chiar na sat to e ma wangin engma nu ma hriat ran thei ani to lem lo boka ramte chuan homai arota mason na engma om chuang lo le lo cham in tiru takin ramte chuan puthan kunga in lam chu pan ngala in leng tambak lo la om te chungai sak du lem loin thanglam sofa alung ngai mel taka thukun lap mai pisiam te chu pana abula chuan thut pa in kapi khai thamo pisiam te churan hoi chuaka lusun por chep chop lai ni ma se numel thataka ni ti le alo palem lo ti ramte chuan amu ngala o thani mai tungai ni le o inspector ramte a kania puthan kunga thi chungchang chui chiang tura ruat kani afalin ka belok theng chengem ramte chuan alo tia o te reng mai local ro kan room lama o ti pa in room lama chuan anin suiluta ramte chuan ani kapi hanin zot ngal mai la in panen hian kumeng zat nge inin nei to le kumnga na champha kan la thleng lo deuh fa eng zat nge nei to le fa kan la nei lo ani mo ani lein pa kha bozan khan ron phone tuan om tiro o ome daring za vel nge niang ka hre chiang chi lo na a dar som atanga dar som pani in kar vel chu ani ngei maya enge an soi hre them ramte chuan han ti le a hre theilo pona awa bedaya ani le chua donin engma soilem lo mi o soilem lo athu soizonga pisiam te mail chi ai deuh ni ni thin chu murenga ma se ma ni pasal thi to te chanchin han soizong ril ru na thar don ema ramte po chuan a hre thiam veka ani le kapi nangma hi khoi veng om thin ngei ni a khatla bung kon ole kalome ni danga kan leim be thale donia ni e kan chunga chiat amin thlen tu him man chua sak nge ru o pisiam te chuan mi tui ru fap fap chungin atia ramte chuan chang to lem loina chua santa nu chhuina lam le khabu in rem tlar that te chuan churu ma khot samek tui zong le angai san zong chu a pholang chiang le a anna a tui e ma wang po ni ma na tu thlenga nu pui po la nei lewa lom cheu ni voin lama na tho le a hriat sang sang te chu a han chuk tu khoma puthan kunga ruang khalung pher nuaya fel fai taka thu ru kania ma se nu ma engma han hu chia engma anei lo dana tul that tu kha achak viau ani lo chuan thurol puya nei ani nge yang achan chu puthan kunga kha palian tak chuni lo ma se mizo pawan tlang tak ania olsam taka put kwal mai chu har sa hle dona ma nia pukang tur ngat phei chuan a har sa ve ngotang ma se ruang han nu ma engma a om si lawa thilmak le deuh mai pakhat chu nupa kumnga zet in nei ve to sia fa la nei mi lo chu har satna dangan nei ani lem lo chuan thil om lo takpo ani ve renga bul ala tran chawania thil ti sual tu chuman chu nge a in ring buka anu chhuina lama pui thei tu turnia arin angchi engemaw mu in be sein internet lama bi kuala zingdar nga le san bevela chuan reimona chu thui fe atlan man to a earphone na hla ngai thak mek rem chuan ake chu pen thau thawa zing ni chuak la sir sawa chiar nau nau te chuan borok nom zia an lan tira ai te phone a chu ta tre pani ti hria in azuk ena atlan zel thawa wangina malama tlan mek chu mu hau lo avasukat noka in thiam lo zat hian kati palutuk a han tia apoilo e ti in amat langwa sathazet zot chuan alo changa ka phone a lai tladona ka suk siam that lai takania reimona chuan a han ti le a apoilo ka ti kha tukin borok chu nuam hle mai tiro nui sang chungin alo ti let daya nia atlasik borok velek lek toni hi jonia kania nangve reimona kangai na zong takini reimona chuan ati zom zata abula tlan mek jonia pian trodik ziale thashuyanga hle ni ti hriat taka aban phiar fat mai te chu murenga
engemaw soin tlan chung chuan an ti zui te zela doorbell ri rang ranga pisiam te chuan kawngkhar chu va honga pawna ram te ding mu chuan nangini mo lo lut ro atia in chung lama chuan anin zui luta pisiam te bok chuan engemaw han hriat chhuai nei to em ti in ram te chu han zot le a ram te chuan engma han hriat bel kan nei theilo kan ni zeta liam ta ma son na engma la kan nei si rawa thil then khat kan nu chhuina min puitu tur min hril thei takin ti in karon kal le ni e a han tia ani takmo enge ni min zo du chu puthan kunga khan melma emo ama horiau tu ani ni riem chu tianga nei om ka hremi alo ani le nangma lama tang po in nei om pok a hra chuang lo ani chuan in thalak min antir phalem te reng mai kan lang o ti pa in pisiam te chu room lama aluta reilo te album pani nen alo chuak le a ramte chuan puthan kunga chu nau pang ngai na takani ti thala ka nau pang an lan tam dana tang chuan a hre thiam maya ramte chuan uluk takin thalak chu a han en le wangwanga film khur thang ti taka engma anu chhuina lama han pui tur om loin langma se uluk takin thalak chu ena pisiam te lam chu enin puthan kunga hian no pang ngai na hle ni mo a han tia engtin ngei hriata thalaka hian no pang an lang tamin no pang bula awm hian a hlim mel viau boka no pang chu ngai na khop mai chu ti chu fa po od ve viau ang a tin ramte chuan han zot zuya ni ani chau lo pon ke point ka ot lutuk ma se kan nei thei si rawa indu pathil chu ni thona ngatinge fa chuin nei thei lo le tina zot zui sela inu chuila hian a pui thei don chen ni chuan ka hril hre hau lo cha ma se i zo na chuan tangkai na nei hau lo in ka hria pisiam te chuan ati ve khawa ramte chuan ani chu ni viau mai ma se ka chak deuh mai male ti pain album dang chu han kewa pisiam te thalak da na bik chu a han kewa pisiam te nulat lai thalak le tuna puthan kunga ne na anin nei thalak tle ma zonga lo oma heng hi chu nulat lai thalak ani mo ani hlom kha he pai tungea ti pain pisiam te thalak pani pathum lai alang ve tlangwal pian tha le ro khau zet mel za pui om lem lo tak chu a han ko ka pisiam te mel chu chi ai deuh lek hin a hriata Johnny ani kha ka thian pa nia alo tia ani tak chu ti in ngai pui mo lo mel tak hian ramte chuan thalak dang chu thlir kwal vel mai maya thalak pakhat cha deuh bik chu a han kewa thalak hnuaiah chuan thalak dang alo oma pisiam te mu lo lai chuan a han pot chuaka a mu tum lo deuh a mu ta a thom no be tham tak in bel chunga ing eu deuh taka pisiam te in post lai thalak alo nia me chidom tak chuni chiang mai engtiang in nge pasal ama ai kum riat kum ko vel do na upa anei mai le hei tu in ro pisiam te na ron ti ria chuan thalak chu nor lut fata tuisik chu han ina kalome in room lamin en pui theangem ramte chuan a han tia o the local ro pisiam te chuan atia room lama chuan anin zui luta room alu phata tang chuan ramte chuan uluk takin engkim mai chu en kuala mi che in cheina lo in hung tar tir tur mai chu amit lama saber tu ani pisiam te chu in chei war ve tak ani nge yang ti zo kher ngai lo in a thiam beka khumlian thatak mai le apuan pha chuar deuh nie chu an en kuala alan dan chuan pisiam te chu mang cheve le ni mai theani amit la tak mai thila mu belle ta khum sir do kan chunga chuan mut korpani aloin phar dara pakhat tle mate deuh zo kalang chu pisiam te hak tok vel ni inalanga pakhatero chu puthang kong korni om takani pase ni zan lama hak ni om takinalang sia inria kan hozo to tero hantia
kala ui viau na an trin zo ta ni kha tin lo changa ni zan lama ron ria pui tu chen omem pisiam te chu meng kwal rala dokan chunga mut kor pa ni mu chuan a chan tum na ma sa chu thakin o ni e kanawin mi ron ria puya o ani tak chu enge mo chen chu ria pui tur I mamo venga a khwar thak don e mai ramte chuan lo tia nia ani khop mai ma ni chom chu khwar thak tak zet ni ti pa in amit tui ha shu zawa ani lu tukang kawa ho phei venge o kangen na temin ti hlot lin saka kalom lu tuke ole engpo ka pasal that tu man chu na turani chuan ti hre ka nei hau lo ania ti in pisiam te chuan a tha a secret zuk lai chu fop shok shoka thilom danala khom sang sang te chu om zanei turin han chuk to khom china puthan kunga kha mi ama hotu taklo omin anun na lo lak sak hial du tu om ta se chu tiang thulian tham ama tan popoi thei chu anu puilaka azep chuan arinom chi lowa chu lo renga ama khami poi soi lo le then rual kom tamlem lo takania annalama kal lo chang poa ina tom chot chi ani ti mi komten an hril sia chu tiang minun tluang pa ngai tan chuan anun na hial lak sak du melma in siam chu arinom te chiam lo ma se thil ni theilo tok chu ni lawang khami jana ron petu kha amel thria thatak ani lo vek poin ama hre chiang tu ani mel vio achan po khami jan khan an ron phone nge ni ti pisiam te khan soi thei tlata ani le tu tenge bultum tu chu niang le ramte chuan ngun takin mai nei hau loina thil mu le hriat te chu han chuk to khoma ma se suang tu na tanga chui zon mai lo chu ti thei om si lo achan po tul that tu kha phim khur thiam em boka tu ma chui tur om zong zong ti bawina om vek si ramte chuan ngun takin na ngai tu wangwanga aril ruwa man na lo om chu ataka thok tur chuan tlangwal fel le mel po za pui om lo ve tok amamo ani aril ruwa mi pakhat lo lang chu biak tumina phone an meta le lama phone rirang rang chu top chata hello oh Raymond ni thamo oh thani mai engeni ta tlang takin han soi mai la mani lo ka kulikon pa puthan ku nga tha thu boi chin felna min pui turin ka du cha eheu awa makdon ve mun la om deuh deuh chumin hrut pui to em lawang chuwa Raymond a chu phone a chuan anui kak kaka nia khai kha chuan a zia deuh to mai the nia me chela ka chet la ki thiam veu phei chuan na ol sam tak po ni mai thei eheu chu englam pange nia he na hian min pui thei don chuan nakina kan ina local la thubul pa leng kim ka hril vek don chania ole ti in Raymond a chuan phone chu da ta zan thla eng rui mai hnuaya chuan ramte chuan ral le lamtlang in chhor do nik nek te chu thlir wangwanga ma se chung leilung moina te ai ma chuan akotla nu chhuina hau tak tak chu engtiangin nge alu thlen theya tunge mo phur tu chu niang ti in angai tu neu newa aruma Raymond alo lut po chu alo mulawa Raymond chuan a o an thian khar khara ramte churon hoi chuakin Raymond ilo thleng to mo alo tia nia pute berin min kausia karon kalngal lok mai nie kan soi to ang khan kan chui lai mek a hian min puila ka duwa engtia puin nge han soi chiang la nia ka soi to ang khan puthan kunga kuli kon venga mi mania thi kha mi tha khai hrianga khami ching fel tur khan kan ho tu ten min ruata amero chu tul that tu hi afpingin arem shrem ema anu ma athup thiam em boka tu hi nge tul that na mo phur ti chu hriat har takani rindan kong ni kong thum om theya pakhatna chuan puthan kung khan melma engemaw tak nein a melma ten anun na khan laksak ani theya apani na chuan mi huat thu engemaw tak a soile atia wangin mi ten phubalak na wangin an lo that ani theibok pathumna chuan puthan kung anu pui pisiam te satul that tu ani theibok
chu taka chuan chui chiang turin ipui na kamamo ani ramte chuan a han ti dap dapa ani chuan enge ti turamin dua reimana chuan alo tia pisiam te so ka mu dan chuan me che fek phone tak chu ni lawin ka hria alo ti daya enge soi om zia chu pisiam te so ngai zong turin ka du che enga o puthan ku nganu pui siam te soi min the ni phot chuan he nu chhuina hian bul atranin sota box sona top theang ani chui ring hlela ni chuan nga tinge iman mai lawa idop mai lo reimana chuan lo tia bultran na tur engma omlo nu chui chu thil khir khan takani asin kong khat chui phota chu kong chu lo dik lo ni poin kong dang zo le mai thei turin in kaw sa nga ya chu kong zinga pakhat chuan pisiam te so kok ve thei tlatani bultran theina ma saberani boka so kong khat so nangin ni buai pui the ni chuan kong dang rin hlel theina om zong zong chu kein kalo dap khom ve thungang ramte chuan a han tia ani le tinge ke kher min du na chan chu in nau te ho tam takanom sia ani khop mai nang hirin tlak le ani ti kamit mu nge ya ifin fi to kamirin zong takini wangani adang le chuan police dang kan nau te tir ta ila thu an oyanga thunun po an olsam hle ang ma se thu pek tong thang an nia ma ni thu thil thatur po enge molo ti ve ai chuan thu pek zom khan du tok mai thina chunga chuan nang hi tha in ngai tu ni seng thiam bok nen kamamo tak zet cheni ramte chuan atia chuta chuan ole hanti chin potila peki thi nu tang khan thian ang tak ngial poin mei chia kala kom le lo hrim hrima kalak tlak te chiam lawang ole naktuk zan lama pisiam te chukan zuk tlo donia ramte chuan atita a reimona chuan eng taktik mangin mo misul chukan chui dona a hantia pisiam te ril ruthuk berthlengin nei tumang alo tia chu chuan enge thlenang kala shabik chi lo na a ma se misul chu om nai na lai berani tila kan seisul karing lo ramte chuan tia reimona chuan kan tum chin photan yang chu entika nge kan tranang tu na tran ngal vut vut chu chi lawanga kar ni nu atranila ni e a thalom reimona chuan ative ta a voin hiram te nen anin bia ka tang kar ni na chi ania reimona chu class kaltumin ain siam meka tluang taka exam theini chuan kumin a graduate ve thei tong chu a phone chu ring hor dar dara ahan en chuan ramten ron bia ka tumani ti azuk mungala hello oh Raymond voin class tu mem o tume kalwin siam meka voin hi na tran hunata na rem chang don khoping ka sia ibial nu thar tur kha bazara kaldona ramte chunui hak haka chuan engtin nge kanin lama lo phele phot maila poitiem ole ti in anin biak na chun ti topa ramte te na valu lai chuan nidanga ti ngai lo ang takin ramte chuan sitting room a chanchin bu alo chiar ve te tlata kha iwa chiar na sadoi doi ve o Raymond lo thuro kan chanchin bu ho thu ji hi hlim om phiana sin longai thlachin te o puthan kunga kulikonami tual thi thua police ten rin hlel thua mi pani anman ti in han chiara rin lel tur hanman tur te om sela kan ti to himole a han ti zuya engti khuna nge kan chuanga dar som le chan vevela millennium center kot vela om tumila keichun ka wathi thlai pui to pangchenga ma se karon lan ve chi don lo wangin engkim ikuta kada vek donania chun he nu chui na hi ikowa kada vek ani o ramte chuan thu tak zet hian a han tia thilti dan tur thazok nian rin dan ten soidun nu chuan na tak tak thok tan tur chuan millennium center lampan chuan anin zui chuak ta a minute som lo liam an la thu lawang tia chuan millennium center kota chuan pisiam te churan lang ve chia ramte chuan pisiam te lo kal na lam chu a en zawa Raymond bengbula chuan
alo thleng chi e ati sapa Raymond chuan nula ni nge ya hriat lian lutuk lo le mel travel vor tak local phei chu en khumin tle manu mel pulam deuh a han zonga PCM te in ramte te ron kalpel lai chuan PCM te na mu lo na tan a hnung lam chonin anin her kuala PCM te kal liam nu chuan ilo muem ramte chuan atia mulo nula du om deuh tak local ba kha chu ka mulo ramte chu nui haka ina chu hre om iti vak kring lo reng ani khanu nula emoi ti kha PCM te chu ni kha alo tia khanu khamo onie ani leng wangin nge ani kha PCM te mel du om le ngai na tom tak khan thil suala ti na ring lo thar le poni ma na ni e ma se na kina hunin aloron shil mayang chu ina chu tan to ro le ti pa in ramte chu in thiar film ta Raymond chuan PCM te lu na kong kalam chu apana Millennium Center chu chola tang chuan an hoi kola khoya nge moni lo man ni PCM te chu amu zui mai ta hau lawa step lama chuan chawin an hoi kola mi zinoi noi kara amison chu amu mai don hau lo tir sha thiam mai dor chi sang sang te chu en kola dar kar chan ve don mai ave kol tamai khoya nge mo local man ni PCM te om reng reng mulawa akal kol ning ta de ubok nen chunglama tang main gate lan theina lai a chuan adinga be sei nei taka hoi kol lai chuan in khai bor treuh chunga aom na lamaron kal phei mek PCM te chu muta hun rei lo te chung chuan Raymond chuan a chet dan tur ngai tua PCM te chu pan pheya kong sir ding lama phei khok in hung chu en niom takin PCM te chu sukat noka adu thu sam angein athil khai chu chuata chuan atladar nuaya athil khai pakhat atang chuan mei che in cheina man roman to ti hriat tak tak te aron tla chuaka pakhat zoka chuan thomno ada thung Raymond chuan PCM te kat nok chu vuan vata o kati palutuk kong kalau en lo ani a hantia PCM te chu lung oi vak lo ti hriat takin angoi rana athil thau chu char khom sok soka Raymond chuan o thenu kati palutuk o ti pa in achar khom pui sok soka arua manna chuan adu ai thale remchang zokin huna siam sak dona angtlat thil tla zinga chuan oriflame kut chuak perfume bom lian lem lo tak ma se a bom enatlom hau lo tur ti hriat sa renga ke ani ti hriat takin ari manam rum ruma PCM te chu ngoi rana chu bura mu rual chuan athin rim na so sang zulta ani nge yang kalna en film khur turania lung oi fashion lo ti hriat takin atia Raymond chuan apoi ka ti tak zitani min ngai dam ro o chuan hetiang perfume hi khoi muna angen zor le a han tia chu trong kam chuan PCM te chu ti dang lam ta vek emoti mai turani a angai lo e ti palta chu om ve thina lom nui deuh seng chungin atia engpo ni se ka ti chiatania ka ngai dam dil na tan che dang chumin leipui theangem Raymond chuan a han tia a angai lo ka ti chu ti palta chu om thelom alo tia nilowe min ngai dam don ani chuan ka ngai dam dil na chumin pom sak angai velom Raymond chuan alo ti vata PCM te mel dur deuh khap man to po khatuna chuan a mel pa ngai du om le no chep mai chu apa ngain aron lang le to a PCM te le masak ang chia perfume an ba le nuan lo kir le chu thian dunin kom ngei tak rei tak in mel hriat to anang viau to ani PCM te chuan Raymond lam chu enin tlangwal fel takini hi mole local ro restaurant lamai cholte ang ati ve thunga Raymond chuan annama saber chu lo tling hle ani ti a hre thiam maya anui saka restaurant lama chuan anin zuilu ta voin lama lo tling taka bulatana wang chuan Raymond churil ru thoveng angreng takin in lampani na hoa ina thlena tangrei vak lawa chuan ramtea aron lut lola local ro hei ka thleng chi a alo tia nia i ho hun nga kinin bula kalom rengalom engei wa na acha khop mai ma se cheng sang ni zanga lai chu ka khoral pha ti in
a thilvati dan zong chu soi zunga ramte chu nui saka heng wang hian alom midang du lo nang kher karon ti boi chani irin tlak tak zet ti ka hrialom poisa chu hemi kan na sen so tur hian min pelom kha cheng sang thum hilala voinai hlo ani mai zanga chu a han tia nilowe hlo nei turin ka thok leinem misual chui chuak turin ka puiringot chelom Raymond chuan lo tia Raymond ilangei turani chuti lo chuan thian tha min ngai lo ti na niang thian te hne na tangin hlo kalanga mo nilowe chutiang zong ani lo khala ve mai ro ti pa in Raymond iptea chuan athun saka chutia ti lui tak lata chuan Raymond pon tranzel thaberin a rebik lowa ramte lam chu enin engtin nge malak zel dan tur niang le a han tia pisiam te so in ngai zon tir thei chuan a pasal thita ne na anin kar engkim kan phor thei karing ramte chuan atia Raymond chuan ma se engtin nge chung chu kan hriat thei ngotang mei chemi zemak tak mai chu thuru kan zep thelo hle hiani an rin zong tak te hna chuan thuruk engkim po an soi mai thin tin ramte chuan alo changa thil har sa takani karing lowe ma se hei hi min hriat puila inu chhuina pui tur chawina ni heng thili ka ti ni an tia ka hrialom i chunga kalom em bok ka va hop henge ti in ramte chuan Raymond te in chu chhuat san zui ngala puthan ku nga thi tanga thlani na le pisiam te mel hriat atanga athla khatna ani to a pisiam te in kota chuan CBR bike dum tlasa chuding wanga in chung lama chuan pisiam te chu nui har hara chumikara chuan Raymond nui ri hak chu hriat theya in holo ti hriat takin thutlenga chuan in serialin thuduna pisiam te mela chuan thlani liamta pasal sun mel reng alang lowa a pasal ina nge tlangwala ompueni ti ngai tu mel po apu heklo Raymond chu anek deuh tala om mun pon fen a fen in hlim deuh hiai po chu siam that tum om poina lang heklo Raymond chu tho hala om dan tok thiam ngai don ani ti hra thiam takin dar kwale minute som panga vela chuan kawa ho phei tong e o atita ngai lo ala malom kan lecturer in assignment tam deuh min pe a ti lo ngot chu chi si lowa a han tia na kalangai chelom ti pa in pisiam te chuan akwa deuh chaya keipon ka ngai lu tuk chelom ma se ka ho photanga zandanga rei tok apoilo tiro Raymond chuan a han tia ani le min mang thala ti pa in a mui chu fo rem fashan hian alo do ha Raymond chuan a muin azuk nor zewa pon lama bike omna thlen chuan Raymond chuan thok ala hama atna chu hre om lutuk lo ma se aril rem zong vak chuni lo ti a hriat theya bike chu ti room lara in lampanin atlan hota a pisiam te ro chu thut thlenga muti chungin a phone a met niapa abiak tumina phone alak rual chuan local ro le a han tia phone mi chuan ivarei ve alo tia nia in leng ka nei khang langa local ngal ro ka ngai to te mai chenia o ka local ngalang phone an da rual chuan pisiam te chu dar thalanga chuan uluk fe in ain en wangwanga asam te chu hui mam thuaka Raymond chu muang changin atlan data aril ruangai tu ding ema wang chuan bike po chu tlan chak pui tum lem lawa sikul pui ko na pel thachia tia chuan R15 pol hiama tok zongin aron tlana akhal tu chuan a helmet a khum lo wangin Raymond chuan a mel chu mu nu anga ti hlea a zon aron tlan thlen ma deuh chuan tunge ni hre chuak ta hey Johnny khoi kaldona ti pa in a bike ding su saka khai Raymond ani rengin kulikon aka zukleng te angkati engei ti zoka kepo kulikon aka kalloka ka hodon chi zukal ro khai atia
Johnny chuman mo mel deuh takin atlan ngal fuwa tlangwal fel tak zing aksar lak na sutluk thelawanga amel hriat pha tak khani pisiam te te doorbell chu ari rong ronga pisiam te chu phur ti hriat fashanin a thovata kongkhar pon lama lo ding chu ko ngal chota Johnny apo chuan pisiam te muya tak chuan alo fop vongvonga chu chuani nun nem tak le zaidam tak nialang pisiam te mi zele lam chu an che dan atang chuan in sum karna hau loin an che don ani ti pisiam te pon fan fual nal mai Johnny kutin alim chho dan atang chuan a hria thiam thei mai hun le ni te chu liam se puthan kunga thi chungchang an chhuina chuan ma son mo le maya ramtel reimona po an thil ru man chuan thel hau lawang ti ring ma se an be se le an du ang fin fia na tur engma an lamu thei si lo pisiam te la kalem chan na po chu thakhat don lai ani to boka reimona po pisiam te chuan aringin du po du vi oni ti reimona chuan a hai hau lo zandar sari ari trap to a atna wang chawania thang engemaw kama engemaw mu thei ein be se wangin pisiam te chu phone a oh hello ilokal don to em pisiam te chuan alo tingala zanin chu kadam sambak lowa kalokal lo mayang o reimana chuan atia avan maktak local shamla damdoi te kan ei photanga ka zia te uchong kalokalang ole in en kol ulukro ole ani photo ti in reimona chuan phone chu metlum ngala reimona local thei don lo wang chuan pisiam te chu ngoi ro hian a hriata aw na tur thang kam mek tu ani ti song hria se ma se ala kalema chan mek chu hriat chu rual loin engkim mai chu tiklo lai hriat tur om hlek loin reimona chuan adi thlap thlap mai si a phone ri dar dar chu pisiam te chuan han ena Johnny phone chu la loin na met top maka ma se ron biak tum tu chuan biak nge tumani ti hriat takin aron rinon le ngata pisiam te chuan phur melem lo fashanin han la a oki chang deuh tak hian oh hello ngatinge phone khai rejeka lak ka tuma ka met sul pala lo mole ka o ilo reng reng ania lo mole tunlai hi vain du reng reng ve a chu tiang engma omlo nangma zokolom ani zanina kalokal don ania Johnny zanin chu keima om ka du sin kalokal don pisiam te chu thin rim zual sau ti hriat takin local hri lo mai ro amma aya oki sang jok ma hian a han tia engemaw danglam na chui nei mole heti mai mai hian min ti suo ka thil hriat kha ka soi palange aron betu chuan atia Johnny chuti zong chuan ti su thin rim viau tur pon hele nem zanin chu ka chaw deuh em ani ka ti mai mai ni kha ani le local ro ole kalokalang pisiam te chuan phone chu da tharoka engemaw ngai tu in ngoi wangwanga aril ruwa man na chu thadon riaw a hriata wangin a bu ngata kongkhara tanga lo lu thoma chuan phur mel takin a thowa Johnny chu fop ngal ngor ngora Johnny chuan alo pom kang lopa thu thlenga chuan amut ngala pisiam te chuan Johnny iman mo lu tuk thin naktuk chu thil min ti puite a nui sei chungin ati sar sara engmo pisiam te chuan lungleng rama kan huana min kalpuila kha mana pukan kalto kha antia nia mase ka du hi ti zo photila kan soizom donia ti pa in na pom kang nola room lam apan pui ngala reimona po pisiam te te in churon tlan thleng ve chia garasa bike lo in hung chu muna a tu bike nge ti pheisong a chuang lo kongkharin hong deuh hiau chu a han pota ain hong maya pisiam te chu han au atum zeta ma se pindan lam thom chuan a benga ver zar mai dimle zoling kongkhara chuan a han luta pindan lam chu pan pheya
thom chueng thom nge ti hra chiang kher mai mei chia chu pisiam te nge ni ti a hrengal mai a ma se mi pa chu tu nge ni ang le pona bike da tu kha ani nge yang le kong kalam pan chuan dim takin a chuak le a bike chu tinungin pisiam te na tang mu theilo turin ada phota ke lo kir le in pisiam te na tang lo chuak mu nge tur chuan thim lai chu in a thu ta wanga chulai muna thu ta tanga dar kar ni zet nuwa po chuan lo chuak reng reng an la om si lo angai thalo rum rum man tia chuan pisiam te le tlangwal lian thel thol chun ronin zui chuaka kong khar bulan din le ri phot nu chuan tlangwal chuan bike churon pana reimuna chuan a muta tlangwal fel tak nia hriat chonia chu athil mu mek chu lema chan nuwa ma son na pakhat anita an lo rin lok ang ngein pisiam te chu pon lama tanga landan ain alak tlak lo zok fe ani ti a hre chiang ta bike ron tlan chuak trep tia chuan pisiam te chuan Johnny naktuk chu o tin au zui rama Johnny chu bungata atlan liam zui ngala reimuna po hlo tlingin diril rutakin in lampani atlan hota a pisiam te po mu turina in siam felmeka akhum antal tomne noite chu pot mar thuak thuka a phone rirat chu han ena reimuna message ania han chiara dear zanin chu kalo mai o kalo mu hil da ya nia idam thalo si chu fagani don chu ti in pisiam te chu na chang let fata reilo te reimuna message pok chu dong le a naktu ka nilengin ibula ka mayang o duat naktuk chu kaman melo tinge engei ti dona lungleng rama kan huana kalkalu tuma engin huan mo min sheveka kan pa kut chuak ani vea zuklo ve ka duwa min som ve don lo mi pisiam te chuan a phone chu en wangwanga ipe phot te chuan local vela taka ka local velo mayange a ma zong po min som leilo tuna ka soitak wang maya he imudon to em i local man po ka ring lo lom o mu ve don chi o ni chu ni lemang tha phot o ke po kaluna mai mut ma ga du ole mang tha mu tuile in en kolu lukro pisiam te chuan a phone chu da reilo te a phone chu la le in a met niep pa phone na ri rang ranga le lama mi in hello aron ti chuan pisiam te chuan engki ma fel vekem hello tia o fel veke naktuk jing dariat le chan ve fela kan lo kalanga dar ko le chan ve vela kan lo thlenganga ruaman sa ang thlap khan huan thlama kan om line ron tiang cheu ole chanchin chu naktuk jing kara karon hril leang cheu ti in phone chu da ngala reimuna chuan angai to zui wangwanga naktuka lunglengan rama an kaldon ani chuan aru ka zui ve ngei tumin aril ru siama engwangin nge ani ang na thok ngai lo le pe lo turin tlangwal hruai chu huan chu panang kan pa kut chuak ti vel kha chu chuan lam mai ani ti reimuna tluka hra chiang tur anom lawang apasal thi nuloka tlangwal pani ti lung oi tumin aphe boi vel me kani sia ramte hril ve a han tum zeta ma se ama poina ti fel thei thorin awang chuan engkim zuk ti fel nuwa a chanchin hril mai chu thazokin a hreta a atuk dariat le chan ve a chuan pisiam te chu in siam fel at to a phone chuan mi han beloka Johnny nga kin ina chuan thurana chuti lai chuan pisiam te driver vai phakar le sumdu mel zet le a thian te pali chulung leng lampanin an gypsy nan tlan liam ve ngala in pon lama tanga bike hon rirat rat hriat chuan pisiam te chu thovata pona ama ngak reng tu Johnny lam chu pana du to ka pisiam te in chei chu Johnny chuan mu nomati khermai jeans ke kortai treng trong le converse a korong ne na in choi zet mai abuna
sunglass tum alua khimwa chuan a hmel chu atilang no zuala bike a ron chuan ve hnu chuan Johnny a chuan hne so zetina bike chu lim tir ngal puata PCM te tan liam hnu chuan phak lau tak ma se mu phak tok vel turin Raymond a po chu tlan chuak ve ngala Johnny a chuan a bike khal chuan hne so hle ani ti alang maya an tlan deuh zung hian a hriata Raymond ala tlan chak nuam ti chi ma se kong in sir lo em awang le kholai chak tak tak atlan chu hoi hom lo thla ka tia wanga in sum ram thin alo ni bok nen na tha thok tur chuan a bike chu lim tir puata tum le be sei in anglo ruap man na sang le be sei na sang nei te chuan lunglenga puthan kunga thlam chuan pan ho ta a an du le be sei theu ti lo tling tura kalma ni se tuemo tan chuan beidon na le tra na thlen tu nun na hial po lak bo sak tu ani mai thei bok thui fe zui nu chuan lungleng khua chuan lut don nai ta a Johnny te po tlemin an tlan muang ta deuh poka Raymond a po atlan muang ve sota lungleng kholu ma koya chuan Johnny te chun tlan liam chia Raymond a chuan mu phak lawan tlan mai lawin tlemin a han tlan chak deuh leka ma se kong koya atlan ve don lai mek chuan truck bung roda holam chak fe ron tlan nen chuan anin tok thuta truck a mu rual chuan atlan koi nga zoka sut zong anin suta em lowa ma se thok le khata koi thut ani wangin a balance a hlowa a koi noka metal rota chuan atlu pheita a nalutuk phei zong ani lowa ma se lutle ma so dewo wangin alu hai chu tho mai theilo truck a chuang ten an ron boi puya tuite an le nu chuan ngai o le ta a ana tho tur poimo tak chu shareng chungin chulai mun atang chuan thei to pa chakin atlan chuak le ngala ba se Johnny te chu muzui ta hau lo mai ma se atum lak lo to a beidon mai atum hau lo puthan kunga huan chu thlen ve nge ngai tlak lungleng khua mi te chu puthan kung ram omna chu zota an ko mu na kona chuan tlanin ram hnuai jeep road kong hlui lam to zo chuan atlan liam ve ngala huan chung chu re ruya sawa te chu thok kwalin an chiar naka thlam asam tai pa sak fel fai thap mai ko chua chuan tui khwa lian bak lo ma se a chung simen zut mam bek ania wangin tui fim kar mai a oma tui kho thatar tar bula pheng phelep thok kwal nak te po chuan mihring local chuan lau ve emoni te reng ni an thok sap hloma chu thlam re roi mai le thlamuan om tak angalanga chuan thil rap thak tak ain mung mek ani sia PCM te chu thoven mel takin Johnny om ngeng chuan a thu on dia ya Johnny po chuan duat takin a kuwa chial boka siamte heta hian nge kan ti dona iman mo thine ngak ve thin la ti pa in siamte chu nui ara darkar chan ve ve le motur lai thama anin chai nu chuan PCM te chu om zanei do takin voi thum an khu lui khara Johnny ala chuan hre thiam hek lo le thamuang takin siam te chu ko betrana tham kong khar chu in hong thuaya an mai puan duma tuam vek mi pali bong chu zonna ta na man chi chem koi sengel ngol keng le thing tuai ban chen vel kengin an ron lut ngal roka PCM te chu tre chula Johnny ero chu tho wata silain keng lo tia mu chuan zam hau loin in ring takin a ding kak ta a enge indu inun na kha kan du engwangin in poisoi ka nem ni email ka kan huwa ti pa in Johnny chang tu pa chuan aron sat ngala ma se ma ni to ka in ring ve tok takani boka Johnny chuin son zawa ron sa tum tu pa mit khura tak chuan alo nexia amai tuam ne na khu lo lai zona ani boka zungbun lian lampang le thap deuh hrut abun kher bok nen chu pa mit ko chu thi nga zoi zoya chuti lai zong chuan PCM te chu hlau mel takin kimki dai chungin thlam kila chuan alo thua Johnny chu han in herrem le dona atu khum ri chor chuan atimit sula atu khuma thi sen luang zoi chu pin chuata chuan atlu dera theilewa in dom dingin siam te lam chu ena ani sa chu khoi takin khoi su keima hi indu chukani
min that ro ati trok troka hlau le mang ang mel pureng reng loin pisiam te chu ran ding chuaka Johnny ke chu min khoi lawang karoi ten ni hi ati chang faka Johnny chu makti na meng ko ka thin urna tam tak amit menga in phum chung chuan siam te chu ena tenom nu engwangin nge ati tuara aron tho chuak thuta siam te lampan chuan atlan phei thuta ma se chem sei takin angong tak chu aron sa nu chuan athlep noka siam te chuan nai taka Johnny chu pan nain ka thuru khmanga min vau thin tu iom lo hian ka hlim zo kalom Johnny beng bula chuan awati sar sara Raymond chuan kong alabo le tangala kong thanga thlam te takte chunga pitar lam le fe niom tak chu han zo thalea thui takiron tlan pel dai tolom kirle la kong thang lam yenanga tui kho om na khani mai atia rang takin Raymond chu tlan let le ngala Raymond chu tlan let le ngal wanga kong thanga tui kho om na mu har dana chuan alu tlan thui man le to ni ti ain sha thiam maya apoi tilu tuk chu thin rim tru mai athil hriat du le lema chan na chan ber chu mu man loin an lo bo zawang ti alau hlea chu muna chuan engkim an nu chui lai ti fia tu mudona in hriat veinen konga hun kho ralin bai ka tluk puya tuna konga bo lea ral le lamani in tui a chhun tlet chau chu awa mu fu ta a aril ru chu tlemin atinuam dewa ma se chu tui kho bulvela chuan mi anom trewani ti amungala chung zinga chuan police ni om tak tak te po amu boka eng thil nge lo thleng ta ti hriat tumin chakle zualin tlana kong dunga bike le motor dang lo ding nual mai kara chuan a bike chu ti dinga lungleng mi pui chulam pana kalmek terwal chuan thlam lam chu pan ve ngala thlam ko ta thlen thlak chuan trapar chunga pisiam te loin thingkhur hlak hlak le ama lo bemek tu puram te chu mungala ka thian thata kania kan pa kut chuak ania wangle kan pa in mi kut tuaramin boral santa ka wangin he mun angai nat em hitlo ka duwa ka somta a bikin kan kala thlam kan thlena tang rei vak lo dar kar chan ve tanga dar kar khat vel ani angtia mi pali mai tu man lo luta Johnny hian enge an du lo zotin inunna tin an changa anin sual boita a Johnny tu khuma khan an vok saka angonga khan chamin an sat boka ke chueng tin ma min khoi ve hau lo mak takani thi ve nge tu ra kain ngaya ka tre vak vaka ma se Johnny an tha nu chuan chuak le tamaya an chu nu po chuan lau naw wangin ka che chuak ngam lok lowa Johnny ala in muang son nun na nei to lo ti hriat takin na tlureng mai sia thei to pa chakin in lam karon pana mi ka han punta ti in pisiam te chuan thil thlen dan alo sei zat zata ramte chuan anot bua chuan alo ziak lut zung zunga ramte hoi kwal vel chuan Raymond alo ding reng chu muwa pisiam te mu lawa om turin a signal zawa abula police pani te na chuan pisiam te hilohan hruai hote u atia police pani ten ankal puilai chuan Raymond chumi puikara alo thubo daya ankal liam ta mo tia chuan ramte chuan Raymond chu hui zawa thlam chunga chuan an lut dun ta a Raymond chuan athil mu chorap khermai thlam chuata thi sen luang zui mai le Johnny le treng mai a hliam rap om takte chu han dam pui chi zia zang ni hian alang lowa ramte chuan uluk fe in han thlek kuala ama thatu te singa hliam turan om ngeyang an mit bor vela antia engtin nge hriat thea ente mithi zungbun hi midang ti lo dan takin a zungbun hi kut tinglama abuna zungbun hi ngun takin enla hei hi vun them ania hei hi mihring mul ania a toy hle maya hetiang mul khong toy le dum boxi hi chu mit mul ani nge rin om chu lo renga Johnny a hian hriam hrei engma anei lowa chu wang chona kut tum hi mang nge nge don bok uluk le zualin i han zir chiang te ang ramte chuan atia uluk fashanin ruang chu han bel chianga
an du to ka ruang polisin an zir chian nu chuan ruang chu kholama an zon ho ta a ramte ruma chuan ngai tu ding mel zetin an thudu na Raymond chuan lim chan na vekani ati chuak hluaya ramte chuan engchumo alo ti vata voina siam te om dan zong zong kha lem chan vekani ruaman lok vekin jonia kha tha ani ramte chuan Raymond chu en wangwanga engtin ngei hriat theya manzan khan siam te kha ka ti dera kadam lo kalo leng don lo ka tia ma se engemaw mu ka be sei wang so kania a hriat loin ka kal ta thowa siam te au ka tum lai takin pona tanga engemaw thom ka hriat awangin fim khur takin kaluta thom lo chuana pindan lam chu ka pana mei chia le mi pa khumpui kai thom nge ni ti ka hailo ma se kong kharain kal tla tawang chuan mi pa chu tunge ni ka hre thei mai lowa mei che ro hai rual loin siam te ni ti ka hria ti chuan mi pa chu tunge ni hriat tumin siam te in kota ka biruta a reife ka nga nuwa tuna mi thi jonia hi ron chuak ta a chuan voina huanan kaltur thu ka hriat khan siam te mi zianen huana chuan engma ti tur poimo dang anei ka ring lo reng renga achana han soite khan min ti ring lo zuala ka pasal kut nuania ka tlo du te kha ti ve buang bara ma se ami zia ka nin ka ring lo lutuka karin ange in jonia nen chuan aronin phur chuak tangei boka ma se kalkonga ka che suala wang le kong ka bo wangin apoi mo lai takero kamutalawani apoi khop mai khalai mun kha engtin nge rang takai lo thlen thei maya ahan ti zuya lungleng VCP miron phona evidence om thei an lo ti bo kan hlo wangin VCP ne na khan engma lo khoi san su tin kan cha chuan thil soi lai kha engma rin hlel na tur awa om lo ve ramte chuan lo ti khawa Raymond chuan ngun le zuala han chut chuan thlam chungan mi tha lai lo thlir reng tu siam te kha mi sual te khan engwangin nge an zu bik ngotang an tan na hlom lu tuk jok don ani atia Raymond irin tlak tak zetani ka ngai dan le nia ka hriat ang chi ani soi hei hi han ente ti pa in not bua thil chin chian chu han kewa hei han en la ex ka da thliat thliat hi pi siam te niak chuata lo lang khania chuan o ka da ho hi jonia niak ani chuan xx ka da hi jonia hliama tor nuwa ding thei to lawa thing thrit na nia a thing thrit lai hian hliama tur ngei to ni ti hriat theya a chan chu khup in nga na lai khathi sen in a huala a khup nga na lai ro kha chu 5b ka chuan xx ka zia bul chia x kha pisiam te niak chu ni ta a jonian hliam na sataka to nu hian pisiam te hian ava boy som po ni mai theya isoidan manga in ngai zong an ni phei chuan akwa pova kwa ni mai theye ma se chu churin har sataka ni thung a chan po pisiam te khan thi sen pakhat ma kai lo tlat khat yang hliam na satak tur kha chu ama ina thing thi thei hau lawang chel din angai ani kwa kher loin va boy som po ni ta te reng se khatiang hliam na sa chuan thi sen chu kai hrim hrim turani ama siam te soidan khan ron tlan ho ngal ni nein soya chu ti ani chuan pi siam te hian abial pa hliam na tak tur chu bul se ta dingin awa hnem velem niang mi hring pa ngai chuan thei lo hul hualani chuan siam te niak le jonia thing thrit na sira star pani ve ve om kha kha mi sual that tu te niak ani ve thung pisiam te le jonia te in belai chu nai taka dingin an lo chel ding ti hriat mai engpo ni se siam te hian engamro man na chu ne ani ma se rin na ringot ani he ai chiang fin fi na kan mamo ani zanina pisiam te na chuan vakal le la thang zandang ai ma fe zokin a han tia zandang ai ma kher enge tulna Raymond chuan lo tia pisiam te thil ti sual tu ani tak tak chuan engemodang lamna ama aom nge nge yang a melemo a chesia emo hunakal tamman lutuk chuan alo in siam rem manang chuwang chuan vakal vata tha ramte chuan atia Raymond chuan apom ti hriat takin abong ngata
khuat lai lam to bok nen cho ei turin anin thlen tari a daruk le chan verik meu chuan reimon chu pisiam te in kota chuan ading fel der to a in chung lam thom ngai thla in pona chuan a han ding ren rona thom dim angreng taka tong ri chu se pha fiai fiai a ma se engian soiber chu se thei mai lo pon lama ke pen thom om a hriat rual chuan kota motor ding phena chuan a biru ngal vata kong khar chu ronin honga pa upalam to sathalam deuh hiron chuaka veranda light in chi enga chuan alan chien ema wangin reimona chuan chupa po chu zu he ve tak ani lo chuan a mai chuan natna engemaw ve ani nge yang ti ring thiam maya a mai chu sen deuh tu ka a trok deuh lur boka chung zong zong aya poimo chu amit coding lama chuan hliam atuar ani ti hriat takin a belvar vua a hliam chuan a deuani ti a biang ding lam a vun dan le an bel chha dan atang chuan a hriat theia reimona chu phur lut wange an hu chui lai mor bok mai theidin munan ding to chu lom zok a tha khur dar dara a phone chu eng lang lo theyang ber tura da in ramte message tura type zung zunga a phone ring hor dat chu ramte chuan a en vata reimona message ani ti hriat chuan phur ril rutakin an chiara tuna mai khan siam te te na tangin mi pakhat amit ko hliam tur alo chuak chia kan mi du nge ni tuna local ro ti en siaka ramte chuman mo takin atlan chuak ngala anu in khoi angi kaldon ati po chu chang man loin bike ati nunga kulikon lampan chuan atlan chuak ngala pisiam te ai chuan chupa hne na tang chuan engkim fia jok do na hriata wangin reimona chuan chupa chu zui ru ta zoka kulikon lama chuan kalphein munthar lama chuan zui thazela chupa chuan ron muanga aral triang ti lavin ami zui lai mu phatok chau chuan kalve zela kulikon thalmol konga chuan chuk thla in puthan kunga ruang an charna velam mola in tok ber noya chuan alutta reimona chu tho huaya a phone in taksa ngor dar chu han phora ramten bia kalo tummeka oh hello khoi angi oma khapa ka zuya tuna kulikon than mola kommek chon chupa chu khoi ange om inalut aina niang ole reilo te akron thlengang minute somvel nu chuan ramte churon thleng ve ta reimana chuan chupa lu na in chu ko muin sota son om engti malak chi nge niang le ti in ramte chu han rona kan naute local touring kan hrilange ti pa in ramte chuan kulikon outpost chu han bia an lo thleng thoyang thian lo nga kila abiak zo nu chuan han tia reipo nom man lo tia chuan an en lai mek kong khar chu rein honga an zui lai mek pa chu bek ak chungin ron chuaka kong khar chu talai na kal thlapa ramte chuan zoi te in tlan bo tu mani kan lo man mai anga yang ma se ka chet ma chu chesu reimona beng bula chuan atia an lampana ron kalmek lai chuan ramtel reimona chuan an lo en kara an zona ron thleng pheita ramte chuan opa ngai deuh hian kapu tunang zan zana khoi angai kaldona tina lo zota kong thim deuh lai ni bok nen chupa chu phuzok nge nge a ma se ain siam tha thoya a hei ka zindona ni hi alo ti ve maya khila mai chuak chodon em ni keini pok an chodon sin ti pa in arwal chuan an kal ve ta a chupa chuan tunang huna heng lai lai angin ti zoka atia ramte chuan reimona chuin ring turina signal zawa mi kan zonga lo mole tungeni in zona mi pakhat voin loka tul that tu amit ko hliam tur ati lai mek chuan chupa chu tlan thuta reimona chuan abek a laya chuan han man ngal chota ma se patling hlau thong athato patrang ani boka abek hrui chuan alo dol lo kher mai ain vu na lai chu thler ko ka chupa chu tal chuaka an kal to na lam thima chuan azuang thlangala ma se chu timaya tlan bo tir chuan tum hau bik lo reimona chuan a zui ngala
ramte po chuan le khalman ngei tumin an kal to na konga chuan atlan let ve ngal boka reimona chuan a thei top tak mewina zui ngala kongpui atanga kongthlang lama zuang thatur lai chu kongko atang chuan azuk zuan thlu topa kongthlang lama chuan anin bo liam ta a ramte po churon tlan thleng ve chi a kongthlang oya chuan reimona le an pa chuan in ko betrana reimona chuan ngonga ko betin alu anor kun tlata ami man pa po chu om mai bik lo arem lai lai chuan reimona chu ngok zot zota mishing mang ang to athane zong atanga ni boka akut thak po ana thokat le ni ti reimona arum le hak thinda na tang chuan a hriat thea ma se thla tum hau lo nget takina ku betlata ramte chuan dimna tel hau loin reimona ku be reng mi suala churon nek ngal zot zota zaidam le mi ku thak mai ngai lo ni ma se chupa chet dan le reimona ku ta thak dan chuan athina tirim hle ani nge yang katlome ati lom nuwa po voi thum vel chuala nek rama kongpuya anin hruai chho feltia police pali anron lang ngala outpost lampan chuan anin zui chhota a bike pcm te in kota da daya wangin ramte chuan reimona chu phur chawa pcm te in kota chuan thom dim takin bike chuan la chuaka kulikon police station lampan chuan an chuak chhota an mi man pa chu lock up chunga chuan a thurana a mai vela thi sen kai ni nian te chuan ramte kut thla kha tuar thokhat tialan tira peki thi chungchanga an mi man ten dop na huna bok chuan ramte le reimona chuan thule ran to a ramte chuan nui var chungin kha nang chu om lo la atlan bo mai don ani kha iche pa hle mai ti chungin reimona chu han fiam zawa nanga lom pa chu le kong thangai ron chelak kha reimona chuan alo tia ramte chuan a khoina chem rin ain tha shui anga fe rewani enla ti pa in a om bor kiwa ngok na ti hriat tak duk thlia chu en tira ramte chuan kan kolu tange enge thudik chuan hai langila ti pa in police pakhat chu han signal zawa reilo te an mi man pa chuan ron hroi lu ta ramte chuan lainat na nei hau lo le do theina nei mel lo zet hian tungai ming an mi man pa chu hei kwal rala ama chon mek te chu pal zamai mai chian ni lo ti a hrian yang chu phur lo mel zatin lalma hruaya thudik tak zel chawi min chang che do ti soi vai chu ni ta na pui hleang pcm te kuliko na mi khai hriam o hria e engtin ngai in hriat a driver kania ani le nimina khan pcm te chulung lenga an rama khani hruayam o ai ati ba nuaya ikal nge kal lo ramte chuan ati chang faka amit thinrim awanga sen ram le keitemit ang mai fim kar mai chuan amel rana ameng kun lapa o kakal ma se pcm te rualwin enge iti kazukal ve mai ramte chuan a oma atham noka dot soisu joni kha ithat tuinge tirche kha thatlo kanilo ati tham truaka ramte chuan michael kola amel rana ithat imit ko hliam kha engwange mo motora ka taupal joni atha intum nalama imit ko khana neka zungbun lo bun kher boka wangin imit ko kha akak ani kha adikem chupa chu thukun lapa a mel chu dang veka sawathang ok lak tur mang ang mel hi ang ber ramte thu soi chuan na phi o chian ema wang chuan atangam talowa ramte bok chuan soiro le joni kha engwang ngei tha hruai churon dak chuaka amit meng kun lap chuan ramte le reimona chumel rala tuna set chuan angam lo wala tongani mi in that turin min ruelom tunge ruai che pcm te in tuten nge inni keile vai pathum chumi te chu khaya nge nom tuna chuan tui khuatlanga pusiam thanga te in hnuaya numang
Masenak tu zing daruka Mizoram an chua sanang an in luat na te chui riem o hrie chuta chuan min hruai ang tuna ramte chuan atiram maka police pani pon lamalo omte chu ko luta ma hruai chu handcuff puntirin tui khotlang lampan chuan an prison vana chuan an phur chhota pusiam thanga in hnuai atanga bol hlorim nam rum rum atang chuan a chung omte chu tu tenge an ni angti arin thei maya ma hruai chu ma sabera kaltirin ramte chuan koro le a hantia Hasim Ê, kia hề, kong khar hong ro tôi nghe ni mộ. ma hruai a kong khar chu ranin honga pon lama lo ding te chu ma hruai chawani lo ti a hriat chuan kong khar hong tu chu tre thota ma se engkim atlai zo to in chung lama chuan tlan let le ma se tukver te chu bar vu vekani wangin tlan chiat na tur om chuang hek lo le in chung lama lo om vai pani te nen chuan an man ta veka chung an mi man te ne na tang chuan engkim an hrefiat ta Johnny that turin mi pali te chu cheng sing ni thau pisiam te chuan a pea Raymonarin angein lungleng huanan kaldan le Johnny thi dan zong zong chu ruam han felsa thlapani tuna chuan an nu chhuina chuan morbok laman pandon ta thil chiang lo pakhat lom chu Johnny kha pisiam te khan engwanga tha du nge ni pisiam te chawin chu zo na chu chang theyang atuk lama engkim an hrefiat tonga engkim hai chhuale pholanin aom to ang Raymond le ramte po ha dam takin an mu ve thei tong chu zingdaret le chan ve arik meu chuan Raymond chu police station kulikona chuan ramte ngakin a thu wang to zingdar kwalari lo deuh tia chuan engkim pholanga thuruk in thup te hai chuak tur chuan police tang pali le an miman pali te nen chuan kulikona buthan kunga in lampan chuan anin zui chuak ta doorbell rirang rang chuan pisiam te chungai tu narama tangina kai hara kong khar lampan chuan akala pon lo ding reng ramte le Raymond mu chuan lo thon na nei hau loin in chunga lut turin soma abial pale apasal thina chungchang chui tu animaya ama lam hoin an thil chui lai mek chu kal lo nia hriat boka wangin lo thon em na tura om lo ni na hre boka ramte chuan thupui fun tak hian pisiam te ipasal thina mo phur tu ber kan hre to ati rol chuan pisiam te chu phok deuh hra ma se om dan chu thak watin avalom om ve Mizoram police tenge nge in fak ome tunge ni a hantia nangma puthan ku nga nu pui nge hi ramte nan ti rol chuan pisiam te chu thutna tang chuan atla do ne moti khopin a phu chianga ading hluaya enga ke hian ka pasal ka thadamo dot soi ching police lak tlak lo takini a hanti vea khatin mi tong khum reng reng su mei chelep chia mani pasal po du tok zolo chumia wanga mani pasal thata thuruk thup na nei bialpa Johnny that tura sum mami roi tuini hi ramte chuan ati chang faka siamte chuan ding mewin ramte chu koka mi do he dot soi ching pa do tamin pu wang hin chak lo ngotang ati bor bora Raymond ero chungoi rengina lo thuvea ramte chuan phone chu han meta lo lu rule tirei lo te biak nu lok chuan police pali le an miman pali ta chun ranin zui lut ngala chung mi te han mu zet chuan pisiam te chu ngoi chota amang ang mel chu mu nom lo takani ma ni pasal that tu chumi nuwa bialpa thatle tu chumani nom ta soi turila ne ramte chuan ti elek lek hian pisiam te chu han zota pisiam te chu thukun lapa entin nge heng zong zong hi hriat chu theile atingoi raya ramte chuan hei kan thian Raymond amang hian mole engkim inin tona tanga ni min thenga ani ne na in kar zong zong khalem chan vekani kha nangma kan hriat chian theina ta na lem chan a hantia siamte chuan Raymond chu se du mayang ti tur khopina mela muang ban chatin ramte chuan pisiamte tuna chuan in thupin omzia nei to lo
engkim thuruk in thup zong zong I puan chu hian I chunga hremna le ko na turpo azang khai de usok ma na Johnny kha engwanga tha tir du ngei ni a han tia pisiam te chu mang an lu ta wangi na mit tuet la zoi zoya ni engkim hi ka thiam lo vekani thon thu sei takani kumsang ka chakwa somriat pakwa July tha thingtlang khokil khor taka kapianga ni kho ka hriat be pha ka tangin re thei na ka mel hriat trana kan re thei tiswal turin ka pala chuan zu bak engma ngai tu nei silo tle makalei kan ve nu chuan karil ru siamin kan in chu ka chua sana aizola karon chuang chuak ve hlola vani thak takin thingpui dor thona tur ka muta hlawa thingpui dor mai ba ka thona bulvel office a chuan chhun thingpui kan sem kwal thina chuta chung ka pasal nen khan kanin hretrana maktak main kanin nei tamaya kum somvel donin kanin thlau nge katan chuan vanram hian ringot mai ka khosak na masa nen chuan ain let ling thokani ma se chu sual khurap thak takamin hruailu tu ani ta zoka kumla main thlau takle nun phungin anglo ta chu ka pasal ka khop kham lo ani bermai ka chunga fel ema katan chuan pa ang chi ani ma se sual chuan min lu ril tul thungsi Johnny kha kan pa driver ani thina tlangwal fel takani driver na thok chung khan lekha zir tangtanga kan pa po khana du sakin an exam don phei chuan lo pereng chungin thakhat don lai te po chol a pe fowa kan pa chok ni lo ke point ka ngai na ani kan pa om lo lai rem chang chu in ka be fowa ke ma zokin ka zar ne ema wangle mi papan na lai tak ka mu chian ema wangin ka pasal ne na kan khum nge a chuan kan che sual ta a chuta tang chuan min thla thei ta bik lowa rei in thup thei ni hek lo le kan pa chuan rin hlel na ani thuaya Johnny chu ban ta a kanin ho pha hrep nge a ma se chung te chuan lulul le zual na min peta zoka kan pa office lanin Johnny nen chuan tiam chin le ramri kham omlo lekin kan om dun fowa ni khat chu tianga kan khosak lai chuan kan pa ron ho thuta office file a thei ngil lam turin kan khosak dan hu chuan a thin rim chuan Johnny chu suisa zui ngala apo ni miawa Johnny la chuan khoilet ngam hek lo le Johnny chu thi senin na bual khat veka ka thowa ka pasal ngei chu ein rin lo lain kanam thlu topa Johnny thatngal ro ka ti tuara thi senin na bual nuang to Johnny po chu thin rim ve to ani nge yang kan pat lu chu ron bo beta arek betta ka pasal chu tal ora athi ta der maya in chirna le in thiam lo na po nei hau lowin arwang chu sai pa ka thun tira chu tiang kan ti na lama chuan agut pani ka kan tan pha nge ani ma hruai hi huan lam en kol tura kan roi ania rui nep no pa kan hrai nu in arwang chu kan pai tir ta ma hruai phei chuan enge ani po hre hau lawang Johnny na zuk puya ti chuan Johnny nen chuan zalen takin kan kho sa zui sela ma se nang reimana chu en zawa ilo langa zoi in Johnny chu ka thla thlam tiela chu hre rengin Johnny chuan hre thiam beka kan thil lo ti to mang chuan min vaulet ta kata nala hlom zui zel do na ka hriata wangin ruam man na ka nei ta mi pali te hi ruain ka ruam man na ang thlapin Johnny chu ka tha tir le ta lem changin to sual tok anga in soin lungleng khomi puite chu ka punta ma se nangni hian ko na tur thang in lo kam thiam em wangin mi zong ka bum tai mo ka ti lain miron man chuak ta engkima mo phurtu chu ka ni ati zuai taraya anthil ti suala wang an hremna tur ngak turin police outpost lama chuan pisiam tele athurol puite chun hruai chhota